Di Ngaihzuali bung rukna hnai set sawtah chuan min han chhiat khum teh reng a tiin kan tawp a nih kha. Ka ban vei lam chuan a tukkhumah dawmin muang chang chuan ka kuai hniam tial tial a, kan taksa insik thlengin awm tha ang, Api lo haw thut chuan a chi loh viau ang tiin ka kuahna atang chuan a tal chhuak a, a sam pawr deuh phang mai chu a huih mam thuak thuak a, Thaw pillow chu pawmin sofa ah chuan a vai thut deuh at a. Bazar chu ka ti ringawt a. Enge bazar a tih chuan min kalpui hman dawn em ka ti vat a. Min kalpui rawh pui ti bawk si lo a, min ba thin leh lawi bawk sia. Lungawi lo deuh anga lang a mi thlek pah hian a ti a. Ka sawi tawh emaw ka ti alawm, khawngaih takin bazar ah min kalpui thei ngem zual te ka ti chuan nui a za bawk si, ngei bawk si chuan A thaw pillow ken chuan min vawm zauh a, a ding chhuak zui nghal a. Kalpui duh tak tak em? a tih chuan duh chiang e. Ka lamah chuan a lo kal phei hret a, a kut pahnih chu ka lamah chuan a lo phar chhuak a. Mi kai tho dawn emaw ni tiin ka lo dawm sak a, inkaihthawh lam pawh chu lo ni hran lo. I duh tak tak chuan Zualte ka hmangaih che ti phawt rawh zuk ti mau a mawle. Mi tu pawh ni se tawngka a ka hmangaih che han tih chiam hi ka tum ngai hran lo asin mawle. Che Jane a hril turah ka ngai mai a, hetia ka awm hian i hrethiam mai lo mi? ka tih chuan umm a ti deuh nghar nghar a. Ka kut a hmer nalh deuh salh pah chuan sawi dawn em? a ti leh pek a. Ka ding chhuak chu kan inhnaih chilh bawk a, kan inkuah chu ni nghal mai a. Fawh ka han tum ngawt chu a lo thle sawn zel bawk si a. Sawi phawt rawh, i sawi loh chuan a ni mai a ti ve tlat bawk si. Ka sawi chu nghahhlelh hmel tak hian min en kiau a. Han sawi chhuah mai chu thil awl ai a lo ni hauh lo mai. Thinlung lamin min pawmpui viau mah se, chutia ba thin taka han inthin a ralah chuan kha a chih ve deuh a ni. A har viau a ni maw tiin min thlirna mit chu a la sawn a. Ka nghawnga kuah reng chung chuan hmun dang chu a melh daih a, a lungawi chiah lo a ni tih chu a thawk lak dan atang chuan hai rual a ni lo. Zualte ka tih pawh chuan min chhang lo a, ka lam pawh rawn hawi hek lo. A khabeah chuan dawmin ka lam hawi chuan ka han kuai a, hreh hmel tak chuan a tang khawng hle a. Mahse ka duhna thleng chu ka kuai thei tho e. Chiang zetin a mitah chuan ka en a, a mittui tling pam mai te chu ka hmuh hmaih bik hauh lo. Engati nge ka sawi ve mai loh le? A hmui chu khur der der a, ka nghawng a kuahna pawh chu a tang tih hriat reng hian a khawng lah tawh. Ṭah chhuak insum ni awm tak hian a hnar chu a thaw vang deuh hek hek a. A maimit chhin vanga mittui lo luang chhuak ngei ngei chuan ka hmangaih zia min hriat chian tir hlein ka hria. Dim tein a hmui leh ka hmui chu ka intawh tir a. A mittui luanna a bianga huh thla phiang chu ka kut zungpui chuan nuai reh sakin, Zualte, ka hmangaih che ka ti chhuak thei ta hram a. Insut hraih chung chuan min kuah chawi a. Kha hmangaihna khawvel nem nghehna hun kha va nuam tak em? Min kuah nghet kher mai. Kan lungphu te pawh kan inṭawm tai maw tih mai turin a phut dan nen lam kan inhriatpui pha tlat a ni. Muangchangin a lo dak chhuak a, mi en vang vang chung chuan, Mi tih hreawm hi chu nuam i ti ngawt mai tiraw? A tirah pawh i sawi thei reng a, hnawh tuam ang mai hian a ti deuh ṭiak a. Rei ngial chu kan inkuah beh kha. Insiam tawh rawh, i duh ka ti tawh bawk a min kalpui thei tawh ang ka tih chuan ka hnung zangah chuan a ṭham tawn a. A kun hniam deuh a, a chal chuan ka awm a tauh deuh dat a. I sual em mai a, ka kalpui lo tawp dawn che mawni le a tih chuan i insawi bat tawh kha ka lo ti ve thung a. A thul leh theih tho lawm tiin a hmui chu min tih pawrh khum a, min kuahna te pawh thlah fel ta. An in atanga kan chhuah thleng chuan a pi pawh chu lo la let lo va, ngawi renga chhuah chu nuam a ti chiah lo tih ka hre reng. Mahse hrilh tur an awm miau bawk si lo. An inhnuai lamah tlan thlain chahbi dah pahin a zuk hrilh ta aniang. Ka hlim veng veng mai hian ka hria, hetiang taka mihring hmangaih hi ka nei thei pawhin ka ring tawh lo. Ka en a, en satliah mai pawh duh tawk lovin kal pah te chuan ka thlir a ni ber mai, ka va han duh hliah hliah tak. A khawi lai mah chuan sawisel tur pawh awmin ka hre lo. Mitmeng lian lam, hnar ngul sang lam hret, hmai hlai tia sawi tur ni si lo, sin hauh bawk si lo. A hmui chu chhah hret emaw te ka ti a, mahse chu ai chuan pan se pawh ka ti chuang lo. A mawipui satliah ni lo a, a nalh a, a inhmeh em em bawk a ni. Tichuan ka lam hawiin a lo nui ver ver thin bawk nen. Phone zawrhna dawra kan han lut te chu a ni tlem a la zak zum ve deuh bawk nen ka kutah chuan a lo dawm leh ran thin a. Chu thil ho te anga lang si chu ka tan a hlu a, a nuam em em bawk. Ka en apianga. Tha lo ti thei zel mai te. A fel vang nge ngaihtuah chian loh vang pawh ka hrethiam chiah lo. Pa hminga thu min chah chu hre rengin dawr pakhatah mai en lo chuan kan en kual ve dum a. Ni a sat deuh vang chuan khua lum bawk sia a biang pawh tai tan tawh. Mahse ning hmel a pu chuang lo a. A hlim ve em em mai hian ka hria kei ka hlim em vang ni maw. Phone kan lei fel meuh kha chuan dar hnih kan thleng thuakin ka hria. A hma lamin sim card kha lo la lawk lo phei la chuan kan vak nileng ṭhiai awm e. Kei tak pawh chu khawlum chuan min hmet chau lek lek a ni. Kan vak rilṭam deuh bawk nen dawra chawlh ka rawt a, inah eitur siam zawk ila uai uai kan chhum anga a tih chuan ka pawm leh hle mai ka hnial leh chuang lo. Muangchangin an in lam panin kan kal dun a, tihdan ngai teh bawkin vur bawk a ni kan khel dun leh pek ni. Inah chuan a pi a lo awm tawh a, khawi lamah nge inchhuah a ti tiin min lo be sawm ve nual a, a fel rauh khawp mai. Waiwai chu chhum rak rak a, an chawi dawhkan kil meuh chuan kan ei dun a. A pi lah pek chuan, Chaw ṭhing nen hian a tui duh sin, mahnia kan ei lawm tiin an chaw ṭhing chu cooker chawpin a lo chhawp hluai a, Zualtei sen deuh tan tan chu ka hmu reng. Phone khawih dan te chu kan zir dun a, thla kan la hnem mah mah zawkin ka hria. Kan hlim dun tak zet a ni. A nu number chu ka save luh hmasa ber a ni. Ei rel hun hma deuhin ka haw a, chutia ka kalsan takah chuan ka ruak deuh huai hian ka hria. Kekawr te ha lova kal te pawh ka nih duh hmel. Tumai min hriatpui ve bawk si lo. Khawmaw i phone thar chu tiin inchhung ka pen lut chauh chu u Nghaki chuan a lo ti nghal a. Chhuang zet chuan phawrhin a thla te chu ka laksak vel a, a hlim ar ar te asin. Khawmaw thlalak kha en chin ang tiin ka kalsawn tur chu min chelh leh a. A thla ka laksak ho chu kan en dan dan a, ka tuai thui ta deuh hret a ni. Zualtei nen kan lak dun chu lo lang hman ta tlat mai. Insawifiah vak ngaihna pawh awm ta lo. Khawmaw a va chhe lo reuh ve tiin a dangte chu a la en belh zel a, a zahthlak lek lek a ni. Muah tawh em? a ti tan leh ta. Umm, a hmel chu le a awi loh hmel bawk sia. I ngam ka ring lo a tih chuan i ring dik lo tihna a nih chu ka lo ti ve vat a. Amah na ti hmasa che ni lo maw a la ti ṭal a. A teuh lo mai, a zak zum lutuk. A ngam lo vang amah chuan ka tih chuan ve ngei a a ti duh lek a. Ka zei tawh lutuk ka tih chuan hehe tiin min nuih sawh zet hian a nui a, I zei tih hi e, awi a har a ti, huh, kei pawh ka nui ve ringawt alawm. I bialnu chu lo hruai tur che lawm a tih chuan a ho em mai a, i thik ang ka tih chuan a run kher mai. Ka thik aw zawng lo e a, emaw i ti mai mai niang a tih chuan. Emaw tih turin i awm a ni mai lawm ka la tih sak ve zel a, Lalmalsawm lutuk a che, duh che chu nila ka chhuah teuh lo ang che a ti zui ve zat a. Min duh a min chang lo a le a zak ang chu. I va han nasa tak e aw, i zei lo si ka duh bawk lo che, ngaihzawn man i awm lo vang, engmai ti ngam bawk si lo a tih chuan ngam loh chhan tur a awm lo e, mi pawn an ngam alawm le ka lo ti ve zel a. I ngam chuang lo vang, pa lo emai min han ti fahran a. Fiamthu rawngkaia inban lek mah ni la, pa lo tih tawngkam kher chu ka pawm zam thei hauh lo. Nui ruh ruh chung chuan ka pan hnai a, a hnung lam atang chuan ka va kua a. Rawl thar thisen lum lai leh thisen a inzawmna reng reng nei lo ta chu pangti han innawk chuan boruak a siam rang kher mai. A ni lah a boruak tisa zual tur tawk leka khawsain a sar huh ngam tur tingin sul hnu lo nei tum hrang tawh bawk nen kan tur et et ta mai le. Thutthleng a sir tlukpui ka tum chu min nam let zel a, hnung lamah chuan mi nam zel a. A tharum ngah zawk heti lo chuan ka tawlh zel lawih bawk si. A tawpah chuan ka pindan lamah min khalh lut ta nge nge a. Ding chung khan rei pawh kan inkuah hmanin ka hre lo, min nam sawn dawr a. Ka pindan atang chuan a chhuak nghal thuai a. Mak ti tak chuan ka zui chhuak nghal a, ka ni a lo haw lek chu niin a thawm ka hriat loh kha a ni chuan a lo hre kar ni tur a ni. Bawiha, phone chu i lei ta em? a lo ti thuai a. Aw lei e, tiin pindanah chuan ka lut leh nghal a, ka zawng ngial a, ka hmu bawk si lo. Ah, pindanah ka keng lut reng reng lo. Chawi dawhkanah chuan ka lo dah reng chu niin. Ka ni chuan an thlek ve ngial bawk a, chuti takin a that leh that lo a hriat vak pawh ka ring lo. Ka rin ang ngeiin a mawi khawp alawm a ti daih. A that leh that loh han en vakna tur kha hre dawn chuang lo va. Ka ni chuan min ringhlel mai angem? Tih ngaihtuahna chuan ka rilru ti buai viau a, ka awm a nuam chiah lo a ni. Engtia han tih vak ngaihna awm chuang bawk si lo. Ka ni mitmei chu ka veng ru reng a ni ber a, pindana ka luh leh ka rilru nuam lo va, ka chhuah lahin tih tur awm chuang bawk si lo. Min hau dawn a nih pawhin u Nghaki awm lai kher chuan min hauh ka ring lo deuh a. Zanrei khamah u nghak i haw hnuah min hauh ka ring ber zawk a, ka huphurh kher mai. Pa hmingah lo haw pawh chuan eng boruak mah kan nei hran lo va, ka ni chuan min ringhlel lo aniang, a ziaah danglam engmah ka hmu mai bawk si lo. Ka phone lei thar chu kan en tal tal a, dan pangai baka boruak chuan a pel pawhin ka hre lo. Zanriah kan kil lai chuan, Putarte, i pai hrilh tawh emi thil lei chu? tiin min zawt a. Ka la hrilh hauh lo tih ka hre chhuak leh chiah bakah a nachang pawh ka lo hre lo a ni ber e. Hrilh miah nang ka lo theihnghilh daih ka tih chuan hrilh ve la aw. A nachang i hriat loh ve khiah chu le a tih chuan awle ka lo ti ve vat a. Zanriah ina kan tih fel hnuah u nghak i haw tur chuan ka dul nemah piai chiam pek a. Kei lah piai hawmi ka lo ni bawk si nen ka tre chiam a, an zia lo ang reng. I u nghak i lah hi aw a chhah ve bawk sia e, nghak i naktukah i lo kal pahin sahdah kha min lo lei leh teh pakhat chauh a awm dawn nia pa hminga chuan a lo ti a. Ka pa biak tumin ka pindan lam ka pan zui nghal a, a tlang thei mai lo leh nghal. Signal a nei lo em a ni. A tawp a tawpah chuan kan inbe ve thei ta hram a. Nunphung ti danglam leh tikhaih lak khawpa phone khawih loh tur a nia. Mi bula awmin khawih sek loh tur zirlai nih kha hre hmasa la. Chintawk i hre dawn lo nih chuan tih ral khai tan a tha zawk dawn a nia. I zirlai tih chhiat phah rem lo ang tih leh thil pawimawh tak tak min hrilh teuh mai. Kan inbe zo. Phone ka hmet hlum chiah chu message tawn a lo ri tang a, Zualtei nu. Amah Zualtei message a ni ngei ang tiin phur fein ka hawng a. Mahse phurpui hluai chi aw zawng a lo ni lo. Ka biak loh che chuan Lo phone rih suh aw, len pawh a chi loh. Nakinah ka hrilh ang che tih hawrawp kim lo deuh nuai hian a rawn type a. Eng nge maw awmzia ni dawn le? A message vang chuan rilru nuam lo deuhin ka awm a, ka phone ngam chiah bawk si lo. Eng harsatna emaw tak chu nei niang. Ka biak dawn chuan a nuin a lo la ang tih ka hlau bawk si. Bet lo zet chuan hun ka hmang chho a. Zualtei lah chuan min rawn be ngai lo va, keiin ka be ngam bawk si lo. Hun hrehawm tak chu a ni. Tukhat chu enge hetia chiang mang hlei lo awm ngawt ai chuan a nu office hlanin zuk chian teh ang tiin ka tuang ka ti chhah lui a, an in lam pan chuan ka kal ta a. Min duh lova inthen a duh nih pawhin ral a khat a hetia inchhaih ngawt lo deuh hian kan sawi fel ve ang chu. Bul tan lama dawi viau e ti lo chuan a saseh tak takah chuan ka ngaihtuah buluk leh viau lawi a. Mahse, inthen lam erawh ni lo hram rawh se. Hmu chak bawk huphurh ru tak si chuan ka kal a, an kawngkhar chu tala hian a lo inkalh thap mai a. Lungawi lo thinrim thawk thut chuan an kawta cement bag a eng emawnin dah chu ka chhuih chawrh a, an na lut tawk. Lei nawi vel an dah khawm mai mai emaw ka tih chu lo ni aw zawng lo. Cement an lak chhuah bang tui huh vang a lo char vek tawh hi lo nia. A na ni tawp mai. A bulah chuan ka thu nuai a, ka pheikhawk phelhin ka ke chu ka chul hauh hauh mai. Ka ke phah chung lam chu a vung nghal deuh mai a, a va han tul lo tak. Chutia thu sawp meuh a ka lo intuai hauh hauh lai chuan inhnuai lam atang chuan Zualtei chu chahbi vai vir lauh lauh chung hian a lo chho a, ka ke chu na sawt. Enge awmzia nga tia khatia i awm tih mi lo pan thuai a, Kei lah chuan na ber awm hrim hian ka ke chu ka lo kawk ringawt a, engtin ngei tih a tih chuan hei hi ka pet alawm tih kha ka zak ve bawk si a, ka bilh ka ti ta ringawt a. A na viau em, a vu nghal a ni maw tiin a chul deuh thuak a, engtia tih chi nge damdawiinah kalpui ila a tih chuan a ngai lo, chutianga pawi eng tham a awm lo ang ka ti ve tlat bawk si. A awm maithei sin, khatia awmpui ringawt te chu hlauhthawn hmel tak hian a ti a. Bilh te chu dam ve mai lawm, tuilum ten kan zut anga a ho lutuk ka lo ti vat a. Inchhungah lut ila chuti ni leh i tho thei em tiin ka zakah chuan a lo dawm a. Ka pheikhawk pawh bun ta lo chuan kan inkai su ta lauh lauh a. A vei lam chuan ka pheikhawk a la khai tat zui. Thutna a min dah fel thlap hnuah chuan choka lamah ngawi rengin a kal phei a. A mizia chu danglam em em ka hmu bawk si lo. Enge maw kan inbiak loh chhan hi ni ta ber le, a mak dawn hle mai. Lungawi lohna nei te chu ni se, a awm danah emaw te chuan lan ve awm tak a nia. Chutiang engmah ka hmu bawk si lo. Ka message dawn kha amah ni lo emaw ni hial chu le. Ka phone chu ka han en a, a nu number ngei atanga ka dawn a ni bawk si. Chutiang vel ngaihtuah sawt mang hlei lo a ka thut sawi reng lai chuan tuino ah hian tui lum hi lo chawi khu vat vat a, a heu leh. Ka hma dawhkanah chuan a hung a, min han melh leh ren rawn hnu chuan a pindan lama lut zui leh daih lawi a, engtia mi tih chu tum ni maw? Ka ke zutna tur chu ni awm phawt a. Face towel nen a lo chhuak leh a, ka bul chhuatah chuan a thu hniam ta tlat mai ka ti. Khawi ka ti thei lo, keiman ka lo ti mai ang ka tih chuan a lo dak chhuak zawk chauh a. Ka kekawr hlim san pah chuan i thei lo ka ti hleinem a lo ti bauh a. A towel ken chu chiah huh a, uluk fe mai chuan ka ke chu hruiin a zut hauh hauh a. Na tur ut ut a ni lem lo bawk a, lehlam zawng taka ngaihtuah chuan a nuam phian thung. Khawngaih pi ka tih chuan ah an be thelin ka hria, Kohhran hmeichhe nge mawni a ti a. Khawiah biakin ah maw? Aaa picnic spot ah aniang ka hre chiang lo a ti niai a. Chuti chu nilengin ka awm thei tihna a ni maw ka tih chuan a hmela danglam hmuh in beiseiin ka lo thlir reng a, engmah hmuh pawh awm chuang lo, a zut ngai chuan a zut heuh heuh ringawt a. Hetiang anih chuan sawi chhuah kher hi a ngai dawn emawni le? Tha taka kan awm theih tho te chuan tul uk lo kan sawi anga kan inbak kaih phah zui ang tih te pawh ka hlau deuh a ni. A hma aiin a vung nasa tawh zawkin ka hria, zu thi ngeih lo niang a ti chhuak hlawl a. A la hlim chhawn em alawm, a vung kha chu hlauhthawn chi pawh a ni lo ka ti ve zel a. A na viau em? Na hran lo e, a tur deuh et et a ni mai. I haw dawn a buaithlak duhawm pheikhawk i bun thei dawn mi? a tih chuan ka hre lo. Thei mai ang ka ring ka ti zel a, a tho a. Fridge chunga bawm an dah chu va hawng rak rak a, damdawi leh tuino nen a lo kir leh a, Na chhuakna hi ei la, khatia tawrh tawp ringawt chu tiin min pe a. Hnial buai lem loin ka ei zui ve mai bawk a. Tuilum vel pawh chu dah fel chuang loin ka bulah chuan a lo thu a, ka kawr bana bawlhhlawh kai te chuan tuai thla leh lawk bawk a. A lam hawia ka thlek chuan sawi duh nei hmel chu ka hmu thiam ta. Inthunun chu a tum ve hle a ni tih a awm dan atang chuan a hriat viau a, eng tak chu niang maw? Ka hnung lam atang chuan dim te hian min kuah a, ka ke awm dan avang chuan kan awm dan chu a rem teuh lo hle a. Ka dar ding lam atangin a kuah a ni mah zawk ang, sir zawng deuh hlekin. Ing euh zet chuan a hmuaiah ka fawh sak hram a, mahse ka thlen nasa deuh bawk nen rei chu ka dawl lo, ka nghawng a kham. Hma lam chu ka hawi zui leh nghal mai a, ka beng bula a thawlum ham ham chuan ngaihtuahna ti phuh buai phak deuh tlat mai. Enge i message kha awmzia? Hma lam en vang vang chung chuan ka ti a, lungawi loh anga lan hmasak zawk a tul thut. Engmah ni lo, ka sawi ang kha ni tawp mai a tih chuan enge i sawi chhan, enge awmzia nia ka zawh che? Ka ti ve zel a, ka khabiah chuan dawmin a lama mi kawih her a tum chu hlawhtling lo chiang kher mai. Ka duhzawng ka hriat hma chuan a thu anga ka awm a tulna ka hre bik tlat lo. A thawhhnihna atan a ngai bawk chuan min kawih her chu tum tha leh a, a hlawhtling chuang lo. A tihdan a thlak takah chuan ka tan chet lak dan tur a ti khirh viau a ni. A tho lawk a, ka mal chungah chuan rem fe hian a thu a, ka tukkhum a kut a suih sauh sauh a, lawm loh hmel tak hian min melh a. A ho e, kei pawh ka lawm bik hleinem. A bul atang bawk chuan min hnim hnai tha leh a, mi fawh ngei a tum a nih si hi mawle. Kei lah ka lo thle sawn zel mai bawk si, Umes, a mak e a ti fan deuh raih a. Ka zawhna kha chhang phawt rawh ka tih chuan ka chhan tawh kha a ti a. Khatiang kha chhanna ni ngai lo ka tih chuan vawi khat chiah aw chuan ka chhang ang che tiin a rawn ti hnai leh daih daih a. Ka hmui chu chhung lamah ka lo ti lut daih a, ka nuih a za deuh bawk si. Thinrim a la ngai bawk si, a run lutuk chuan ka hnar a seh hmak asin le. Sawi phawt rawh ka tih leh chuan a tim deuhin ka hria. Kei la inhriat ngei ka duh leh tawh bawk si. Meng hnuai raih chung chuan min thlir a, a sam chhaw leng a hmai zartu chu huih kian sakin ka lamah chuan ka kuai hnai zui a. Sawi dawn lo tihna maw? ka tih chuan min kuah chawi a. Thaw ka la ham ham a, eng thil nge maw ni le? Sawi a har viau a ni ngei ang. Sawi lo mai rawh. Mahse ka laka zep i neih chuan ka hlim ve thei lo ang. Muang chang leh ngeiawm fe hian ka ti a. Ka sawi dawn alawm, mahse sawi lo ila engkim a pangai thei zawk ang a tih chuan ka hriat loh hian ka pangaiin i ring em ni le ka ti ve leh ngat a. Mi chhan vak ngaihna hre leh lawi si lo. A nuin min hau a tiin a ngawi zui leh daih a. Engtin nge hauh che keimah vangin maw? Ah, ni kher lo ang. Zirlai te in la nia, ngaihzawng nei rual in la ni lo a ti a. Bazar a kan chhuak kha min hmu niang a sawi a. Chuan engtin nge i chhan a? ka tih chuan ka ngawi reng. Ka chhan chuan a thinrim ka hlau bawk sia. Chuan, enge? I thutlukna chu enge ni ta? Nghakhlel lo ruh ang reng tak chuan ka ti a. Ka hre chak viau lawi bawk si. Harsatna ka nei lo turah ka ngai a a tih chuan phawk zet a milhin eng chu inthen maw ka ti deuh hmuk a. Ni lo ve, ka tin lo lungngai viau lo la sawi zawh hma hmain a tih chuan lawm lo ru deuh lawm ang reng bawk si hian ka melh a. Inthen chu ka duh lo mahse enge mahse chu ka lo ti vat a. I lo len a rem rih dawn lo a, hmuh pawh kan inhmu khat deuh dawn tihna a nia. A hrawm ngawt ang, i thei ngem? tiin inthiam loh hmel deuh hian min en a. Kei lah chuan chhang mai duh loin inngaihtuah ni awm fahran chuan ka ngawi zui daih a. I theih loh chuan ka tan chuan tih ngaihna awm lo ni mai a. A nu hi tih loh lamah chuan a khirh ve bawk sia a ti zui leh niah niah a. Inhmu miah lo leh biak pawh inbe ngai lo a inngaihzawn chu enge awmzia niang? Ka tih chuan dim tein ka hmuaiah chuan a rawn fawp a, min kuah nghet viau thung. Umesh, ka hmangaih che niin ka hria. Inthen chu ka duh lo, a ti a. Mahse, chutianga kan awm si chuan ngaihzawng nei lova awm nen a inang reng alawm. Thaw ka la ham ham a, a taksa tang teuh chuan a rilru chu a lan chhuah tir ni ber hian ka hria. Inthen chu ka duh lo, ṭah chhuak insum ni awm tak hian a khur deuh der der a, tih vak ngaihna vang khawp mai. Inhmu ngai lo, inbe ngai bawk si lo a inngaihzawn chuan awmzia neiin ka hre bawk si lo a ni. Ani pawn han ngaihtuah chiang se chuan thil theiah ngai bikin ka ring lo. Chutia muk fahrana kan inpawm chial lai chuan kawt lamah chuan tawng thawm ri deuh lar lar chu kan hre ta tlat mai a. A tho nghal zawt a, a pindan lamah chuan a tlan lut nghal daih a, kei lah chuan ka ke vang chuan duh anga chet ka harsat bawk si. Lo tlan rawh, lo lut hman ange tiin a pindan kawngka atang chuan min lo hui lauh lauh a. Pheikhawk pawh bun hman lo chuan ka khawng khawbai lut a ni ber. Ka pheikhawk khing pawh ka la kalsan zui. Ka pheikhawk ka tih chuan ka hmuai a hup thuai a. Almaira lamah chuan min nam kat deuh dat dat a, ka ke na pawh a hre chang tawh lo. A pu chu a lo lut tawh ni ngei ang, Zualtei chu au lauh a. Almaira kawngkhar chu a hawng a, chumi phenah chuan kei ka ding thung a. Hmun dang birukna tur a awm bawk si lo a ni. A pu hmu tur chuan a chhuak zui leh a, an inbia tih chu ka hria. Engen sawi tak erawh ka va hriatpui chiah lo. A hnu deuhah chuan a lo lut ve leh mai a, ka pheikhawk khing khai chuan a nui var var a. I ke na ti pawh ka lo theihnghilh hman alawm tiin min kai zui a, a khumah chuan min thut tir a, a chhuak leh nghal a mi ka ti zui zat a. Chhuak lo ve, a pu chu hlauhawm vak loh, a lo lut chuang lo ang a ti a. Mahse, ka chhuah dawn hunah ka tih chuan a kal bo lai kan chang mai dawn lawm a ti zui zat a, a duhna lamah chuan a fing phian bawk sia. Chutia khuma han thut takah chuan tluk zal mai chu harsa lo tak a ni. Mit mei ven ngai a awm tak si loah chuan ka thal der mai a, a ni erawh a thut ngai chuan a la thu ran a. I ke chu a la tur em a tih chuan ai a ziawm viau tawh. Ka ke dahna lamah chuan a kal phei a, a va en dik ni tur a ni. Ka pheikhawk la bun chhun pawh chu a phelh zui a, khum tlanga ka dah liam chu khum lamah a dah zui bawk a. Mu tha rawh a tihna aniang. Thosilen ban vuan chuan a ding a, Min en kiau chung chuan inhmuh loh chu i hreh viau mi a ti a. Aw, inbe tal ila chuan a zia awm a, chuti nih loh chuan awm zia awm lo. Ka tawng chu ring deuh a niang a hmuiah chuan a kut zung chal chu a chhawng va a, khumah chuan a lo thu zui nghal a. Ka chhungte hian min hau ngai lo, inhauh tir pawh ka duh chuang lo a tih chuan anih chuan kan inthen a ngai nih chu ka lo ti ve hmak a. Sawi chhunzawm lo chuan a ngawi rauh rauh a. A kut tang te chu elh niap niap a, Inthen chu i duh viau tihna a mi? a tih chuan, Ka duh lo, mahse i duh dan anga kan awm chuan enge inthen nen danglamna awm chuang ka lo ti ve bawk si. Phone ka nei ve bawk si lo a, a nu phone ka hmang ngam bawk si lo a tih dan tur vang alawm a tih chuan, Tum te chuan tih dan awm ve mai ang chu ka la ti ṭal tho a, Engtin nge ka tih ang? a tih chuan, I pi phone te pawh a chi teuh loh a lo ti vat a, I pu. E, a pu phone a hman theih mai theih. Mahse duh hun hunah chuan a theih dawn lo a nia a ti a. Chungte chu hriat sa nia, pawn lamah pawh inhmuh thei lawm inbiak theih te chuan ka ti a. Khawiah maw a lo ti vat a, ka hre bik nang a remchang awm mai ang chu ka lo ti ve zel a. Kan inhmu dawn chiang lutuk tiin ka malpuiah chuan a piai vak a, ka au chhuak tep alawm mawle. A banah chuan pawtin ka hnuk hnai a, duhthawh zet chuan kan infawp mawlh mawlh a. Ka kut che kual vel tur erawh a dang hneh char char khawp mai. Ka haw tur erawh chu kan buai ta. A pi lo thlen hma haw fel ngei ka duh bawk si. Ani pawhin chu chu duh thusam a ni. A pu chu an thutkhawmna pindanah TV enin a thu ngar mai bawk si a. Chu hmun chu pal tlang ngei a ngai. Zualtei pindan panna kawng a ni miau a. Engtinge kan ti ang? A pu sawm tlat bawk si a. Tih dan tur tak pawh chu ka hre chuang lo. Tukverh-ah lah chuan iron bar an vuah vek bawk si a, chhuah ruk tum chu sazukua luh tum tluk zetin a har hial ta ve ang. Rei fe chu tih dan tur kan ngaihtuah a, kan ngaihtuah rei poh leh kan buai ni mai. Sawnna awm lo kan ngaihtuah chiam ringawt a. Tih dan tur ka ngaihtuah chhuak ta, a tha ngem aw. Va chhuak phei la, i pu bulah khan thingpui ka lum dawn i duh ve em i ti anga, i va chhuang anga gas cylinder a i off anga, ka ti alh thei lo ti la i ko phei mai dawn nia ka tih chuan a lo nui kar kar a, ka va ti ange tiin a ding zawm nghal zat a, e leh lawk i chhuah pahin sitting room lam kawngkhar kha hawng rawh aw ka ti zui zel a, kan hawng ngai si lo a, a hrethiam ange a tih chuan Hriathiam loh turin bawlhhlawh paih tur keng chhuak rawh ka ti a. Bawlhhlawh a va vang awm ve a ti zel bawk si. A lehkhabu bawma lehkhapuan chu ka pawt thla a, ka hmet hrual nawk nawk a. A kutah ka hmeh bel zui a, a ni nuih lah chu a za. Kal mai a tum chu banrekah chuan manin ka pawt let a. Thaw sa halh khawpa kan infawh kha ka thiam ve tawh chiang em mai a. A pu chuan che duh mang si loin thut hmun atang chuan tih dan tur a hrilh mai ang tih ka hlau leh viau a ni. A chhuak phei tur chu thaw dep dep chung hian ka lo thlir a, ani pawh chu confi hmel vak bik loh. A pu koh hun ngai chang chuan ka lo awm ran a, a pu a koh hunah pindan kawngkhar atangin ka bing a, choka lama a kal a min hnungchhawn hunah ka chhuak ru tham tham dawn a nih hmel. Kan inphawk thut chuan a ho duh ve ngawt ang. A pu lah chu ko ri ka hre hauh lo mai lehnghal a, enge maw awmzia le? Nge an tawng thawm ka hre lo zawk? Ka hriat loh hian an lo inti fel vek mai ange. Kei ka la tawm reng si chuan a dik nang. A reh rei phian bawk sia ka ngaih tha lo chuan pindan kawngkhar chu ka hawng dek dek a. Lehlam atang chuan Zualtei chuan a lo pawt hawng leh thut bawk sia. Ka phu nasa lutuk chu ka van au chhuak teuh tak. Min nawr let nghal a, kawngkhar khar pah chuan a lo muhil a a ti sa sa a, ka thaw deuh huai mai. A laklawh lo tikhan, umm.